pangpar ni ma bung somthum le pakhat na zawi alua khan voro tluang zelin na tiri ka chat wang chuan ka pan pheirwa ka thui ka kalman lawa zo bai le tluang zeli chaklam ko bulan ding chu kan hu a man ho lu tukin ka pan pheya hruyan lo pota an nep le hle sia tluang zelin lo ti hlaka lau mel aya thinrim melan pu chu mak ka ti khu then tlangwal ho chu an sal ta de nge ni an thoma soi tial tiala kan phal saklai chu hian le tro u evi sanati na lam ka voi chuan mi pakhat hi anung sa nga lo pet sak chora chu pa chu thokang twa to in abai kum na lama pan zuya a chan ten an zui thwai bok an in sa seng lai chu kan thlir thapa chuta anung bera tlan chuak tur chuan kongsi ra hen reading chu arun tlo thlu rama an thom le hok takna in chet lak na man om to lo thung in hliamem evi sa chuan ti sung sunga ka ha arun hnika a nging devin ka sia tlangwal pakhatina ti bak chu hliam nen lo wanyang lam lian dunga chuan an thu soi ngoi hloma thok lo veng ve hwai mai ma se chuti laya na twar thom ri hroi wang chuan kan hoi phok sha hloma thanglam ka zuk hoi chuan parapet nge nga henry lo thu sop noi chu ka zuk mu a hon mo lu tukin ka tlan thlangal bok tinge i khoi lai nge na ka ti chula apum lama chuan hliam a nei ni ka ring na ti mel khop mai midang ho po chuan an run bor ve ngal huka nichin khan parapet bo zong hian a thlua a in son yang zo boy na lo ti lai chuan henry chu khu thota thisena run bo ngal hokani chu evi sa lo kun nai chu alo ban tok toka evi sa na lo kwa thwai boka ana twa room ri chu sha ta hri tak zetani aka tangin thisena chuaka amit twe luang zung sung boka thok kharsa ti ti amela polang thei parapet lang akhan in son I don kha internal bleeding nei tlat mai siding pen alo ti chuan ka ngong or phelin henry muile ombor vel chu ka vashumul mola khoi cheri su motor kan phur mai lo chuan bike ka phur chi ni lawang pakhatin alo ti le boka engthil nge ti masak ber tur kan shelo tlang ani motor ko ro u arang the ang berin evi sa o a chuan hlo thon na ka hre thei ka pa kan phone ange siding pen alo ti thwaya chuti line henry chuan evi sa kor om lo tham ve ngot ngot to avui ni na ka tangin thisena run bole hoka ka hlau thong lu tuk chu thok kala dep tep ringot to a akut chu lovon sakin arum le hok thin chu kamel tlok tloka ti ngai na chai ka si lo analu tuk arun ti chuak roya evi satak po chu atal boin ka sha hlaumi asu I u in kapum tlat chen ya ingtin mai don lo a timul mola motor chu man moti ro u ti in midang chu vin le ri boka henry a khoison nga mani box si lo chu ti ngai na wang tak zetani kathidon ti in arun tap chuak hoka mi pa me wata na chu anna hle ni ta ve ang don lo lutuk chu tiang ka phal reng lo ti pa in evi sa chu a hoi kwal le thena ka pa local mek ti bak chu chan na dang om lo boya tang fan ro ti le in henry khurdar dar chu apum thale sau sawa akam sir le khabe vela thisen luang chu akutin twai sak thuak boka trap purin keinin kan lo en tlok henry ming ariai chuan min ti hlau thong le zwal bok reivak lawa siding pe pa chu lo thlenga mi pa hawin motora henry an zon lu don lai chuan evi sakal son tur chu alaron pot toka local ro ti a theile warun me lai chuan ke insum theilo kamit twe luang zung mai hon ho de vin dam do in lam kan pana dam do in kan thlen ve me chuan henry chun lo lu fel pui to a evi sa chi ai lu tuk chu corridor a ve thuak ringa ro le evi sa chung te po an run lang ve thwai bok ai zol laman phone a local an tum thu ro in a soilai mekin doctor lo chuaka emergency a zayangai dona heta chuan kan ti theilawang ai zol lampan thwai ro aron ti tamaya doctor tung kamatangin a hlo thon hle ti chu hai thei ni lo kan kal dona engtin ngi ve don zo boy na lo ti chuan ka kal ve tur thu ka shila ka pa phone tumin dam do in sir lam chu ka pan thwai bok pa kan than pa in accident to ka emergency a zai turania zui ve ka du sia I phalem trap twa vin ka vati a khoya ngi aron ti chuan dam do ina ka thu ka shil le a lo ho phot ro a tul le nak tu ka kan ho jok don ya a ti tatlata ka dil viau chung pu in lo ho phot ro ti bak chuan min chang lo corridora ka valet le chuan ambulance an lo in hlang lut me ka henry analam ve reng wangin evi satan chuan kalsan thei ni lo naktu ka panen kan lo zuyang che u ka ti lai chuan ka in thlarung tak zet
ole lo hlau thong lo ula zang khai de vin evi sa chuan lo ti a ambulance nunga chuan an pa fa in an thulut thwai bok midang kal liam tur chu an tlan liam thlengin tluang zeli nen kan thira ti thei ka nei tlem te lul nen ka zui ve thei lo le zel chu pui ka te ni tluang zelin ka pi te in thleng min thla a kan chan mi padang an hming po ka shat lo te kha Henry le evi sa bike la turin an let le don ani mela thung trai mul bak chu ti ve thei reng ka nei lo in ka thlen rolin ka pa ka kai thawa chanchin ka shil mula ka chap ti ti der mai buk nen ka pa po ka timang ang viau ta ve ang mu photla khwate war phot ro se eng ema ti lawang ka pa chuan ti maya mu thil chu khoi lam chin khatte ma ka ching lo kalung phu chu phuduk dup renga hlo thon na in ka tirila min tham reng boka a cheber thlengin karil ru chuan ngai tua kwala ngai tua na ringut po chuan min tin ngut thei ani Henry chuan ala lo so thlera emergency a zai ngal ani a lo thon to love alan payanga a thale mayang ti in zo boy min lo shila thok khat chu veng ta deu tuk thran e khama ka pa nen ai zol lam kan pana kan thlen tu ka kan hole ngal chu ka chung te laka ka in thlung hle a engma phei chu an soi sel lem lo ka pa thung chuan Henry chungchang chu min zot seu renga ka thian thata ka ni thu ka hril bok in lama lut masala vindam do ina kan tlanga kan thlen chuan Henry chanchin chu ka hre vele chawa chuna khana thokaron boya ICU wa umek RO win lo ti chuan min thong khop mai adam chwa le rin na ka nei mi alo enge chan ka shelawa akal mai do na shat na ka neya ka vaire ai ringot to stepa evisa thu chu kan pan chawa thil e to em ka ti chuan na bungata ka kut lo mer wongin ka kalsana lau lutuk a ti zoi supa a film lo hle ti chu amit menga tang chuan ka hre thiam bete te hovin min ron po a zoi te te ati ti in stepa kan thungui ngai hloma chuti laya kan pia deuh hleka puitling hau in bethom chuan ka benga ver rang khop mai in lampo lo in sing saturin ka shil to a tlangwal chuan ati a mel ka zuk en chuan Henry u khani ti ka hringal mai bok in lampang in sing satura ti ni chuan be sei nei bik lo ti na evi sadara chuan ko in ka in petru fanfana chuta ka kutrun hum le in lau thong su a thale mayang a tor chelelom ti in min la nem ta zoka ka thir shat ang hi sha se engtin tak ngai ve ang mo ria lo kan naw chuan min pe lo santa ni e ti thu chu kan thu shat masak le berani nutling tap rong ri ina suya mit tuin ka mitarun chim khat ngal vek bok chuta lel chuan sanga chu tal phuta stepa pen chho lok chu man ho devin kan suya ICU tanga Henry ruangan ron nor chuak chi chu pan phein avasoi noka thoro ti pa tun tho mai tum chu a thian ten an lo chel bet ve tung boka anu butani bere kai thoro u an zai do na po kan lein bia a engtin nge tu na hetianga umringut thei tu nge zai tu kha ron ko te u ti a au lung chu enin ka tap chuak hok mai bazar le chan chu an pot tok chung pu in atal chuak zela Henry an khu that vek to chu hai hong le in vakai harte chu tuma adara wanin asoi nok reng mampui viste pui ti hril hai lu tukalom tingi hetianga I mai le zinga po min ngai to su itimol mola ihliam kha lo na e mani ti ro tia nutling tap rong ri chuan ka om chung vil ngut mai boya thoro kan hodon Henry tu khuma join nai de wa in ngoya atap lo ma se anati ka ria a o khura aku to humru hle bok chelo chang lovin enge mo chen chu tiang chuan kan oma midangin va po sunan tumpo chuan du lo na samai Henry lo chu choi kangin a oma pum betlata po ran tuma piang chu alo vai soka a ria ni bere Henry nar le ka tanga thisen lo chuak tiam chu akutin toya akura atat ringot boka doctor le nurse te tak ngal pu in ti ngai na shalovin an en thapa chulai zong chuan lai nat takin kan thira tuma nukul lo kan lo mama aka kha kan tua manga ya nurse in lo ti po chuan en ron ringota nurse pakhat local nain kan lo tua mang o I choi kan chuan thisen na put zelania inau tan kha na shum lu tukang ati le ta ka chuan in thladul ve ta chawa ma se chuti chung chuan pen khat pu in omlat pha chuang lo leya chuan thun hiamin Henry mutna khumtlanga chuan a buka nurse ho chivel chu a en ve reng bok varwai sun ro zo boy na lo ti chuan ka hre khop mai in rul sokin ka pan pheya abana ka vavon rwal chuan na setin ka kutalo thing thla a min en hau lo bok
ka bula chana lo ding thuaya ati ngai na kan shelo dun tak zetani dim de ro o ani lo chuan narsin ati dek chu kalson ro alo ti vin hluka chuta tho thutin Henry chu tun tho le tuma Henry u le bazar nan lo pot son dor thung ICU pe lam corridor a chuan an put phei dot ta chuti lain Henry chu midangin nan lo nor chuak ve mek bok damdoi in kota chuakin motora anin hlang chu kan thlir thapa zo boy nen takpo in hnem thei chuang kan omlo kapa po kan bula ding ngoi ve renga evi sati pa fa kha an la ron chuak le mi alo boka akha tokin ka vat hlir le then ingtin nge kan umang ina kan ho phut don nge kan sui ve don ti a kapa in min zo chuan lu ko thing ringota tuna tak chuan engma mu malpu in ka ngai to thei ri lo evi sakha atha ti ka chian ma chu ka kalsan thei lawang ka vale hoile lai chuan Henry u kha lo chuaka anunga evi sate pa fa local chu ka hmubok an lampanin chan chwa le siding puyan kalwata kan umna tanga hladi uleka chuan ding khomin an inbia a reivak lawa lo phein kan bula chuan an lo dinga kalam lo hoilai chuan soitu reng ka hrelo ka ham hai zo ve kani ber ngoi rengin midang chivel chu kan thlir duna a mel chu ke en le then pa ngai tak angalan na phena hian engtiang takin aril ru hlia mangmo an sungten tam ve bok nen katan lo biak fal thei ni lowa nem don po ni ila nem dan tur ka chuang pu in ka ring lo in sum ram ro midang nem tu tur zo ki ni kha anu po iti kholo zo mai dona sin khatiang chuan apa chuan ati sap sapa chang lovin ngoi ringot chuan sang kha heta chuang donem ti a ruang phur motor bulami na lo zo chuan don lo kan lo zu yang che u bazar bok chuan lo ti le a chuti la ya Henry u local hne na chuan ani chu ruang po kil ve lo mai sela tha ang envi sariat phak lo tur chuan ati boka lal chuan sang lam ka hoi chuan ake kur ip te jenin bang hian hian lo dinga ake chu aper et ring boka ambula thian te pani ding po chu an me langui khop mai pian tharna tel lovalu sun zong rap thak deuh mai ania atwar ri khopang bazar a chuan ati wangwanga ani pon atwar na tur zia chu ka hra thiam phave in ka hria puitling zok na chuan atwar dan thiam zok mai chawani ang kanu khamotora chuanga kan lo zuk thlen thlak vat lo chuan te ite chawan oma ti in Henry u chu kalson le thuaya kapa pon zui ve nga la pui ti vak lawanyang engma soi zui to lem lo kan motora zo boy nen kan pathomin kan import thlave a kan ma a siding pe motora tlana Henry ti in kan thlen chuan ruang po an lo la lut fel to a mi en tam khop mai pona chan chwa te thian dun kan hu a envi sate pa fa ero kan hu zui to lo thung re lo te chu ruang kan vakila an chung le khatte an lo thlen tak tak wangin kan tho le thuaya meichia an rwal buka an tap tho maring hle a anu ta hlamul mai chuan ril rutin a le then pa ani to lo ti te ka hrele zela unaw pathum zinga an pang berani bok akale anar vial an tuam tlat wangin a mel mu thei manglawa alang thei chin ero adang hle chiang deuh hian adam lai mel kha kamithla a umrenga thi angin kalangai hlei thei meu lo kumsum ni pani chaw awang lai mang tan tur chawani chu ero lung ti jing zwal tu mai ni ta si chu ero lung ti jing zwal tu mai ni ta si akale anar velan tuam tlat wangin a mel mu thei manglawa alang thei chin ero adang hle chiang devin adam lai mel kha kamithla umarenga thi angin kalangai hlei thei meu lo kumsum ni pani chaw awang lai mang tan tur chawani chu ero lung ti jing zwal tu mai ni ta si kumthara kalo huanga sipaya karun intlar venga kanu ke man ka chomang chi u atia kanau te hian tu poi ma soi ngai lowasin mi inkil toi chi le mi huwa thu soi hlau takani a hetiang khopana twar tur hian pathian pui po isoi lowasin ti romam pui thi nga ma hliam pui tur lai khan inu hi thlamwan tur chele boi som tur che pu in ka om si lawa heti maya min kalsan hi ka varun tak em chu tapri chu ka benga kiu vong vonga mit tui sur zung zung bok tlai darli thlengin ka panen kan thu ve renga kan matlara zo boy te thu nen po kan in bemang meu lawa kapa in ho phota zana kal le rota in lama ho po chu riru nuam chuangin ka ring lawa ka ta na lama ka lu rit le a ka nara ping tup mai bok zo kan ho dona sin min lo zui ula ma de wa kan kal le don ya ti in ka thian te chu ka som veng ya la an she mel hlum khop mai in veng hla em chan chu an na lo ti bawa
chote lo e ula in intifai anga inkal le don ya ka pa in lo ti ve thwai bok chuti lai chuan bazara lo kala mundanga in ngat boy su o in than pa khu in ngai sakanga ania kan jackson mu hil ria alo tho huna in lo lo chuan run sapatal le chia mang ati wang chuan ka som hlo tling talawa envi samul mai chu ni kariru ti ha zwal chu thil soi pui hlei the ni box si lo ke ni chu kan tap bor pora kan in tap thol le mai thei zo ka ani ero chu tiang ani ve si lawa anat na te po lan chwa tir dan thiam lovin thin urlama tlak zo ka chu chuan mu le mal nei lovin a siam bok zana lo kal levat ro tu ma shat ka nei si lawa ka lo ngak ring don chen ya zo boy na lo ti chuan ka kal levat tur thu shilin ka tho sana ka pa chu om ve lo sela ka ho kher lo tur in kan thlen nuwa po chuan mit tu la hul lei thei me ulawa henry kha engtika ma ka mule to don lo ti hi rin har glati fana ka ui ngoi ani khoya nge kalanga thi nupia chuan engtiang chi anun nuam nge nei don ti chu ka hre ve te me umai ma se engtika ma ka mule to don lo ti thumul mai chuan min tin e matin ani zanra ei khama nu nu irun lang hlola khoi tangin nge lo shat po ka shelawa ka mun phia lai chuan do kan bo thu in tra in sum tau hian alo in petru renga atap hre le tra chuak ve boxi chu alaina tom zo khop mai inte mate kariru na e ka ui lutuk atile hap thena ka in ru zau zau reng bok nen a in sum hlei thei bik lo chu ni idu thu po kala shil man me alo ti in ka tra nui haka abu ve ngat ngat mai apoi lo mana an lo kala kan in chi baila ya nui mel kha kala mit thla a hetiang em hian ka chung te ni lo bo ralin ka ui ngai lo sin le ka thian emutal te lo ni ve man sela du to ka ta bor bor ka chak atili a achak thu soima se tu na po atap chu ni ring to zok tapro kan ui ve kalom thil swal ni hleinem ka soilai te chuan ke ma zok chu ka insut hlop hlopa bathroom a ka va tap lok ti le tho arwala reido chu ve in khunga aron chwale chuan mi ta sen ve rama andu to ka wanga ve nyang kalo soi sakman lo kha ka in thiam lo zwala lo in mel sha tirin tong kam ni khat chau po lo in chon ve man sela tuna te hian ka nuam deuh huayang mole zan lam po chu nu nui le ka panen kan kala zo boy po chu ka va muta chuang lo ka pa in tlaiwar lo mai ro ati deuh tlata ama ria tir chu ka hre ve tho buk nen zan la ya kan ho a kan ho ko nga zo boy nen chuan kan in bia a in hnuai ruma an lo khom dei ni ome evi sahi a in kal khum tlata kan bia kin min chang du box si lawa ti ngai na kan hre to lo aron ti chuan kariru ha le tet tet to natuk jingkara kalo kalang ka ti vero ka ke hian engroi ka wati thei bik po in karing lo midang ai thlo chuan kalaka in hun chu ka be se na ero a chaw raw em thung in thlen ve le ai vi sa chu ka kola signal nei lo nge ni atlang thei lowa anwa phei chuan switch off a in ti tatlata angai na ka shelo tak zetani nu i lo ria ka kan mu hil lo tlang ani bere ka phona henry ne na kan thalak te chu entirin kan hun lo man to dan te ka shil sap sapa akha to kin mit tui kan shule then zinga chuan ma de wa ka in siam sok soka nu nui po shil to lem lo chuan henry te veng lam ka pana mit thi ina tlaiwar ho po an lo trin fel to a then khoveng nu le pa hawan lo za ya mi po an lo tam le man viau to zo boi ka phone lok wangin ko ta min lo mak ran to a in hnoya po min lo nuka kan than te po mut kham lo ti shat lo tukin an lo thungui ba ma min mu rwalin va ko ve chin te lal chan chu an lo ti thwai bok pindan chunga chuan kan in zilu ta chaklam kilbera room min ko mu lam chu ka pandinga kung khar ka kik chuan min chhon lo chiang khop mai evis keima mirami lo hongla ka ti chuan thom chu re vung ringot evis karirui ti halu to kania nangtal chu ti hian lo te ka ti le po chuan min ngai thatu lo ang mai ani iriru na ti ka shalom ma se nang chuan sha chan to kha top na ni lovin bultan na nya lom tuna chuan inu le kanu te kya nga henry pokal to a lim devin an to lom ka ti lai chuan ka nu ka ul treu mai nem tu tur zo khi ka zwaw lu tuka ka ti theingang lo ani bete te po nan omania o itan kan rengania kan kal san don mi alo che ka soi som thei tlat lo ke hi ka kalangai don evis ka mu nge chi angai ania thil hril tur che ka nga lu tuk
kung khar chu ka chum ri bur bura min chhon tu reng reng si lo chu ka ha hluah ni ber ni riata ka kalangai dona hetiang boruak chhelu tukar in kalsan hi ka thei don em ni ka thorun ha tet ta ka mit tui chu dan se na ni lo rei deuh chu kung khar bula chuan dingin ka in sut le fap thina room chung omla chu the me an soi ang hlawani ati ngai na ngang om lo wangin kan chhosana Henry a thla liam turin ru kan buat se ngai to du lovin ui eng ang ma ila kan ti nge ngai si nu in kalve du wangin in lama ka let le a rei kan rial lo kan thleng phele rang khop mai an kong kabula Henry thlak lian pui in tar chu kan thian dunin kan en wangwanga Henry le ram mangai zwala kumsum ni pani thi ni January ni khat thalaka nui mel chu mu nuam hle a amit meng dam dup le anui mel ngai em kha tuna chuan thlan khur thuk taka engtika ma kan mu le to lo tura zal ani to don chu nia he hring nun zet hi chu chunglama ro rel tu khi affair lo nge affair lu tuk zok po ka hrethiam phato lo thana kan kal don chuan bazar le Henry u kha evis omna room atangin an lo chawa chanchin kan lo zot thwai hloma lungai su u azia le mayang ti zongin min changa witling pui po in ti ngai nan shat lo chu azia mai don lo ti la achiang reng si thana chuan ka tap ta em lo rilru ero ashom tak zetani akwang an vor don chuan hladewa kan than hovin kan dinga bazaran min lo ko po chuan bete le si de chen kala zo boi po alunat wangin na chokna iya athlan va thlir chu kan she ni berang chu midang ho an horem deuh hnuwa kan pangpar ken da turin kan kal nai ve chawa pangpar kan handa me uchu nuka ul teu mai ka thian nu fa pathan bulchi achanga mun thalai takani le ngala Henry nu chuan ati sap sapa chaklama thlan khan en chuan rose par bur nal deuh hi thlan lungma alo let venga ta Gordon zo than tluanga ti lo in ziak bok thlan lunga hlimthla intar chu tlangwal naw pang tak ve tho ani athanga mi hi ka thian pa ni ve thunga boya chu ka thian pa nen anin hu to nge yang chu ti wangwang pa in Henry u chuan thanglam pan ruala rilruwa kanurun langa tuna chuan Henry tinen an ho nge in ka ring ke ni ai chuan an hlim zok ngei bokang zanlam thleng po in evi sa chu mu the ni lo cho e lawa tuilam hek lo pindana a in khung chor chora amu nge athu ti taknyal po ka shelo apa chuan kong khar kar chat mai tum ut uta uro puyan alo khap ve thung tor chhuak ro se anu boral pu in hetiang tho hian alo ma ma ni a omadu re ni kha atimaya ke ro karir ru man mo to tak zetani ke ai ma chuan bete te than thum chu an man mo zo ka atuk lama ho turan ni veinen an than pa chu kalsan an thre thewa kholama zo re male midang hola in chanchin an run zot kha tok ve renga an khongai thak zok ma ani ni ni zatan cham le hnuwa ve reng the ni hek lo ri rukhing bai de vinan ho a ke ni lampo phei khai jang lo thin khop mai bazaran chanchin min run hril zan chuan kamu me ulo kung khar chu ti chhia in an luta tuma bedu lawa alu te po bungra in lo vom chiam ani o me atana tungtrai sakngot bak chu keila inti thei ka nei der si lo zo boy nen kan in biak masak ber chuan an kholam chanchin min run hril sungsunga bete de thian tunin Henry accident na parapet kha tu bau kengin an han vot chevek ani oma an ril ru dam pha takang mo atlo thutu berla kha tunge tin hre theilawa paruk lai an ni a an mel hrat manglo le santhim hnoi ani wangin ko chwa mai thei ni lawa rin hlel chu an nei ti vel chaw ani ri Delhi kal turin kan in bua sai ve zela ka pa nen chuan kan phur lo dan chu a in chen velin ka ring kan in chwa san chu hre takte in hre a zanam hil mangai me ulawa ama te hian in chungdunga ate kwa le ruk ruk thina ka khongai reu khop mai pa kar khat vel tal la toy khomong ri la apuyang im le zanria kan elai ka ti chuan min envuta thlona ticket lam zo khinia ke ni lama chuan boina po om lawa ati ve maya kani eroin doctor appointment ka ti vek to a lo man hor u in tlai zel chuan ipa stage kha sang zel the ni kha alo ti hlura thul le ri chu a har tal khop mai tlai tin evi samutorin ka kala lo cham bukin ka honi tina ke ma thleng hian min huani taberin ka shia apa bula chuan ti hian alo soya ka mulawang rilrunuam de vin ti khan kal zok ro se alo ti mo maya thate te in min thla ni sela karir runuam de uzo kang mole
ka thomno ka siam mul lain ka pindana ka pa lo lut hlola he jacket hi motor ai da ringa ti pa in leather jacket khamisana evisa min hak tir nge mai kharun phor chhuaka kaloban rang khop mai tu tange ati lai chuan keima ti le ka be ka khung karwala mandewa a phe khop ka nei sakta khachu ka so khe sa ka daluta kenarem zan lo bok nen a jacket kalokul chu kalom ru ang reng fiao zo ka ni niriat tu ka chuan a phone call dun kala in ring fana kaltura kan in peivek nu po in ka phone chu ka en le thena are tlok tlok thung nu ile kan then umte nu pa in leng pui thleng min thla a kapa motor po then umpa in a khal hole anga ti ral na tur po ani na lo bai pui don ani ome dar khata thlok chuak tur kan ni a ka phone la chu ari thei reng reng lo maya kamang angru tak zetani kalaka umdana hi chuan vuina ka nei lo kamu phak lawa hian nun chi omle na tuarin huna manglia mangti molani ka hlau ni ke ne na kan inkar chu engtiang po lo ni sela ama adama a hlim phot chuan a bak du ka nei lo ma se he thu bok hi ani kan kar dang tu chu ani chu ngoya mangtha ti thu tak nyal po soi lo ni khate mo kar khat mai po ni lo tha aliama kum hiala ve nuwa po are evong vong mai kapa nen del hi kan thlen thla ka tangin damdoi in le in kan kartuna chumi karlaka chuan ke in designing ka zira kan then hnai lukan iwangin kapa enkul na lama harsat na ka nei pha lawa kalung leng lu tuk tur po min hnem ve ni in ka sia kum ni set kan nuwa po ani ero alangoi ta zela engtin nge a tak nyal po ka hremeu to lawa rindan bak chu a chanchin ka hrezui ta lo bok a chanchin ka hra chhun la chu lungti jing zwal tu mai an ni zo boy nen kan in be fowa lel chhuan sanga chu apa na tho na lama umti min shila a thian te tu ma be pop lawani ome lel chan chuala chu evi salaka alom lo ema ambula phei chuan chanchin po soi ngamani lo ti in min shila anni le zela hlat chu ka hra thiam phata me ulo lel chhuan sanga ake chiat rol khan thovin jar so po an ke cheve a siding puan than dang kom to a lel chan chu anen po anin kom ngai to lo rin puin pasala nei to a luang zelin so na pai bok anwa in under sarta vekani bere chu aya thulom umlo le chong chu zori ma jing ti thu min shil chu ani a accident ter kha chuan thale mai tur angina oma khatia akai zo zo thin kha anar flam lo chian lo wang zo ka lo ni a tuna chuan wheelchair a hun pum a man lo ngai to a chanchin ka hrat tir chuan min deng na khop mai wanglai hun hlim om man tur langa te lul nen kapa chuan ti hian min shila mishing dam chungin wanglai le thatlai hun hi hun nuam perani chu wangania thusil tu po in I wanglai hian isiam tu hring ro alo ti ni hlimhlop le nom sakringut hian kan tum lo lui pui min dai tir thei zia hring la I wanglai nun ti chata omlo nan pathian hring chungin inun mangang che nun na le thi na inkar hi pen khat le kani a hun le ni tela kan thunhuayan hek lo eng ang huna po hlim taka pathian tok thei turin in bot sayang che ti in kan ti dun chang hian athiam ang tokin thu tha min shil thina natna khuma muma sela anuna lung oizia ka mu hian ka ha dam then anatna chuan dam lampan lovin zwal lama pan deuh chung po in a mela chuan eng ka mu thein ka sia kapa taksa chu adam lo ariru ero dam thung a chan chu a chatuan hun tur a hrechiang miawa delhi lama kumli kanin enkol hnuwa kapa chuan min boral sana katwar na lo ka ti chuan dot ka soi nge yang ma se kapa khadam to ti ka sia chu chuan kariru a thlamwan namin siam saka a thlak hlel em pa ang chunga natna twar to don lo ti ka hriat wangin ka ha damani ni kha chu ka off day ya kani ka pui ve a chumini chuan mi zo local po an thanem khop mai mi zo in mukhom tanana na chu in mel thra sa lem lo po in nel takin kan in be thei zela hei hi chu mi zo ni nom na lai tak te po ati ve theng chu kan in leng pa le kani an ti bor lai chu ka lo hre fu hlawa van lai phai khwa ni ome a fanut lo a alo jin thu a soi lai mek chuan thil dang dai ka lo ngai to a chop chil lu tukin ka thin phu te chu ron ranga khodang ka hoi thei to hlek lo ka zot chiang chak le a ka zak ve tum rang buk si chu ka toi le ri then chuti lai chuan ma zok chuan min run en ta hlawa hei hi fanu em ni ti in kani chu zota kani ina chan lai chuan ka lo nui var to awa mel thave nangma po chhun che ni hi ti in kani chu fiam pa a an nui don hok hoka ka in thlarung lu tuk du ta bik lo
in kho aro mi ngi shemialem ka ti tola aron hui phok ang reng khop mai kani po chu ti thau min ti lai lek lek zo ka ni ro a forest ro em ni iti ati he ho a oni e kamel shat in kho a khan tlatin ka sia a ka ti le chuan a then deuh tha a ngoi te i shat swalan yang ati lai chuan lo put chat le in puzara nia afapa chu lel chuan sanga ka lo ti man mo a alu thing mat mat thung kan khwa chu ro thut mun ani hleinem south van lai phai khwa kan nia kan khu then sanga wa hian ro chu oma ati chuan ka bang bo hle ringot van lai phai ati ngei khan ka hresia ka hrat swalem moni don le angai na ka shelo khop mai ka pa bo rala kan ho chho lai khan a chan chin hrat ka tum viawa zo boi la khan a na khuming a sha to lo thu a soi mai boxi a min lo zo chwa sakla chu atum der lawa ka thil zir lak lo talangin ri man lovin ka chuksan le ta kha ania evi sapi te tal kha chuan a nan sia ang mole nu te hra ti ka zo la in min lo zil let nik maya ka zot ngam to der si lo zana chuan mu thei lovin ka in let seka zo boi chu ka kol le ta nge ma se atlang thei ta hau lo mai a number thla ka ni ka ring kan imbiak nun ber kha ka ngai to le ta kum chan ve do na lo ral ve ring to a kan imbiak lo karin alo thlak man ani nge yang ka ti tur lo chuan thlak lui te ka en kwala khalung leng thar khop mai swang to na in nul hlue chui ki ra khang hun chhum jin na khwa a ka man ral ta ka zong zong kha kanuna ka man liam to azonga ka ngai ber hun ani hia lang mi chengin thok kala wang fanga arim te hial keima la chami moti mai turin kala chui le thei thingkung le phul hun moi tak tak te abo rak thiang le vot rai mai te kha engkim kha ka ngai ani chhum jin na khwa ngai to chhu apia nga aming lang tel ve lo thei lo evis lel chhuan sang kha engtin tak kho sa chui ve ang mo nupui ani to ngem min lo la hre ve reng ngem tuna hian adam to angem kha kan pangpar ni ma khan anun engtiangin nge man ve ang zo na tam tak hi ka in zo then chan na la rin thu mai mai bak ka nei ngai lo chungin in zo ka thul ngai lo mi padang ka hoi thei lo chan ani a kumli zeta liam nuwa po ama lo chu kalati fana kan le in ton le ngei ka be sei tlat bok chu ero a chau thu baro thin khop mai in tong le ta te reng po ni ila tunma angkha kan ni to ngutin ka ring lo tuna chuan engkim adang lam zo to kan kum alo tam tu anga kan lung ti leng tu po alo dang zo tu anga keima ni chau lo po danglam tam takom to nge yang ma se he thu hi tuna chuan ke in hnem na berani ma se ti thu a chung hi chuan ru hian ngai to lo lama kung danga zia min sha tir le then zan khat chu ka ru a zo na reng thin pakhat chan na ka mu chuak nol maya karin lo le be se lo lu tuk lama tangin ani a min ti ham hai hle bok Delhi akan kaldona evi solidar jacket ka beka ka khungkha kan thlentir khan ka thum no bo ma ka khai zeta ka da chuak le ti reng ka lo hre to lawa ka lage cha ka da bik renga urem rwata kani fa pa ina lo hak ka lo wang ni pakhata ani thum no su pe lo hian ka t-shirt le korlum a hak thei turang hi alo dap le mai thina chu wanga da thukru chu ka ni are nuwa khan ka lo mang hil dai hi lo nia chu ai pu amak ka ti zok chu achung lam ipte a lel chuan sanga mobile phone alo ring chu ni in ka mu chia chu ka au chuak thot lo chawani a phone chu a battery lo cheman deuh nge ni anung thei mai lawa phone siam na a kar ni don ka da nuwa an siam tha thei ta hlawa tlaiwar don tho in a phone chu ka hai kwala ni bere ka number chu chingcheng te i ti in alo in sefa a message lui le thalak te po alo la veka naw pang si mol si poisa nei si lo ti hla chu voi som chuang zet ka ngai thanun bok kalunga leng zol khup mai he hladuk dak lo zet hi ka tra pui hliam hliamang ti hi ka lo ring phangai lo Henry ne na anin biak na chuan kalunga ti chhewala anawa hmanga izia ka hrechiang zwal ting mai bok poisai neim ti thu hi ni tin cho chhun e hun vela lo zot si a khang hun lai khan chuna anin mu om ka shangai lo ma se evi sakhan country na poisa lo da sakdiam thin ti te ka hrezuya ka ngai toilet hian Henry khan e mana pelai ka mungai lo reng ani phone ke enzo meu chuan jing lamdar ni pel to a balcony a chhuakin borak ka va hip wangwanga zan in zet chu kalunga leng ani mizoram ka nga ya ho ka du bok kha chhum jin na khwa a ngei khan van lam hoin ka thlir wangwanga
zinglam arsi po an khat phar to na in alang moi kher mai phul muna arsi kan thlir dun lai mit thla alang lo theilo ani khan shooting star ang mai kani thu soya ambe se na liam pui tu arsi minti ni kha katan po chutiang tho chu ani shooting star kaduai sam king tu arsi engtika nge kaduai sam tikha iron her chwa pui le ang hello shooting star nang churun lang thutin arsi dang zong zong te muina iron hli a be se na ne na lo ngak tu che thinlung chu don pui lovin adu thu sam te chu iliam pui ta vek mai si a hello shooting star again engtika nge ka mu le theng che nang chu biak man lo le chel din the lovin iliam thina swang to ana le du thu sama khat ka thinlung hian angak ring thin don che ni hi hello shooting star I'm waiting for you always tikhan kan thon thu kal lai pangpar ni ma ti chu kan lo zo ta a thon thu toi te karun da so ka nga chu mi nuwa chuan thon thu sei lampang kan tan lenga pangpar ni ma season 2 hi anti rum hi arem cha lo dewa trouble makers kha ngak tu khain tam to ria wa trouble makers ka kan ti ma samai don moni kha katya in ngak lel de to zok boka chumi so lama pangpar ni ma season 2 the adventures of mena ti anya chu kan da kan tumanga hi ja khol sa ka nei don lova hi pangpar ni ma season 1 hi achar to havin comment la man lo spoil na sa theil tuka ka delete char zoka a thenin achar na tur min lo dil ro un tia number 10 lo da thul ba thak lu tuka khatyang khamo chuwan chuanin aziak char tur kan da ma sa to don lawa YouTube pa kan da ma sa nga YouTube pa da to nu kha char turin kan da chuak vele chawang chu tyang chuang kan kal don ya chuanin tun kum chu thon thu kan nei tha do na zun sam season 2 te eng mo kan nei nwal don chu pangpar ni ma season 2 the adventures of men ate kan nei chho do na trouble makers kan la nei boka chu lo chu jak tu thiam tak ja kha kan la khoi chho do na kan thon thu tin lo ngai thak zel du chuanin subscribe button khamin lo me sakula kan channel te min lo share sakula kan post tharap pya ngin lo mu jung sung theinan asira notification bell kha in lo on bok don ya o thon thu ja lai ka chol ri do na the adventures of men kha ka in ja khol don wangin website ta thon thu kal lai ka nei don lawa YouTube lam hi kan regular thei to tura nga yang o